Isaka le Margaret te anin thun nge yam ti fin fian ala lovin bo ro dangin min lo lana ama ro cho ro kin kan ngai ven zui zera Isaka khan da ka liam ta khan story aron update ani ti chuan da ka liam ta ve tho khan story pani Margaret in aron update kan hmong khian he hian nge zia nei ti kha kan soi fi don ani da ka liam ta ve ani wang khan tu nge update ma sa zo ang o ti kha ngai tuana lo oma kan han ngak dewa kan ha fe tak nu chuan Isaka hian story update hi da ka som pok liam ta lo ne ta chia ta da ka som pok liam ta an ni chuan Margaret de kha chu da ka som pang liam ta ti na lo lang ta ni hemi zia chu Isaka hian story hi update ma sa jok ti na ni ya update nu loka in nai vai tak sia Margaret hian story update panilai ron update ve ta din ani anti nge in nai vai tak ani ti kan hre the kan ti chuan da ka liam ta kha chuan a difference hi lang vak lawa da ka som panga le da ka som pang liam ta ki chuanin kan ve en hun lai khana difference kha kon hre thei ta ti chuan minute claim te in thlau khan Isaka hian story hi update ma sa jok ani enge chu zia ka kon sei nge tan je jom hei kan in thlen hian han tingo te da in thlen angin han tweet tai la kan in thlen hian atlang puin mi zia chin oma pakhat na chuan anin thlen ta ka wanga story update chiam status te update chiam ka single ani ti min an khwela wang ti laute ka ro nat nei ka puang chuak lu ni mi te hian khwe ro se ti ni om taka active ta view hinom thina chu mi zia pakhat ania panhina chuan re mak anom thina ni re mak hinom thina kan re mak hian in kan beng cheng jok ti hi chung mi te chuan an pom dan le an ngai dan ania chuta chuan Isaka le Margaret te po hi chu mi zia chin hi na jok chuan nei ve ning ka khia anin thena ni anga te bo wak aron re katong hian an re mak ve ni an re mak ve a ama ro chu Margaret ti jok hi chuanin Facebook lama te tin YouTube lama te a movie promote tin aron re ve le zeu thin mai poa ti lawa chuan a re ve chiang khop mai Isaka page chu a re wang maya ka soi tuang khan chu tiang nga an re mak chuan an re kha aring jok ani an ti thun ni mo chu wang chuan an han re mak khan a le lam pang thin lunga chuan a ri haring em maya entika nge a ron ri le ang le ti ngai chang khan kan lo thina ni chu ti chuan atlang puin he teng in thlen ni khuwa re maka hian mi pa hi kan re thei tho zo kan ti mi pa ai mai che hi chumi chu a ron lan chian na chu Isaka hian story on update ma sa jok ta ni mo story on update a story update te chu khami concern hani mi lawa to te ma birthday wa wish khani mai ta story on update che ta ti chuan story on update hun hi ka changa sin ti chan let na kha angai ta ni chu he dang le lam pang dan han mo chen pakha ta khan story lo update hun hi ka changa sin ti ekon chan let na khan story kha kon update ve la ta che ta anu lo ka khan hela hianin Margaret hian update ma sa jok chu ni chuan thil thleng pal niangin ka ngai thenga ma ko chu ani tlat lawa en dot dan hi dik em ni mi pa hi kan rai thei lo le nge thina mi pa de vete lo hian pathianin mei chhelo hi min pe dei maya kan nem ma le jok thina mei che hi an mani an pian phung le ti vel no via vete lo hian mi pa ro him pu zo ka an khau em maya chu ta chu mi pa zo ka rai thei lawa story kha kan update le a khatiang ani tak na chon anin thlen chan in thlen angin kan thrit ani chu kan khriat puilo nangin pakhat jok po khan i reng hi kalo khria sin ti wa lan tir nang khan aron update ve la ta chia ta ka sei tong hanan story chu khami concern chu ni ro ma se hey ching nitin kan her dun thin dan tiang do khanin khami story mang khanin enang in communicate na kha a ve ta ni chu wang chuanin an rai wang an ron re de zeu re dun le zeu khang bor vel tang khan engam model chu a omani nga ti ngai dang hom thei ta ni chu